man lai hian mom chim lam hlataka son mupui lian em hi oma a ming chu mura ani a bung pui lian pui chunga hian bulian tham deuh hi chepa a bu che nan po chuan thing tang lian pui le chola manga chuta chuan a cheng thina a mui kuai vun mai le a ketin kom lian tak te chu sawa mai po ni lovin mihring tan porap thlak em maya a han thlo chang chuan chhum lian takin lim zau taka nei ang mai hian a lim chu kal duaya a thla han za te hian thlipui na tak thomang main ari huau thei thina ni a len ne mawangin a porna khop tur poin salian dewanga ya sawa te theleite le sa te nau deuh te chu atan chuan eng tham man ni lo wangin man po tum ngai lova ram sa chi rang alian deuh te le te deuh te mihring ran vul te le mihring te po a hmu rem chana pia ngai mai thina ni arila tram to chuan van sang taka thloka a sham lo lawa amita varina thlok chak em mai boka chu wangin tlan chiat chana han bi ru na tur wanga beile tin omzia nei box hi lova arap thlak em mai ani chu mu pui lian tak chu rei tak a ombo thina ko nai waya chen lai ni chuan mihring poin an hlawa an ral thi em a mura chuan alo mu pal lo chuan amananga a ei mai dona chu wangin pona chuangam pon om thin lo ani chu mura chuan sual zual changa nei thina in chunga ron tum te hian in chung hing loi thei thina a thla chuan in chung chu tuam vek theya a meilamin komchar kongka ron tuama a thla in tukvera ron tuam boka in chunga mihring om te chu thlabaran tlan chua vai chuan kongka puilama hmui na lo chang renga ol sam takin a lo man mai thina ni khuami te chu an mang ang em maya pa ho chuan ti dan tur ngun takin an han soi khom lai po in ti ngai nan hrelo hle maya thanga han o chi ni si lova thalaka la in a thlai na lo dang man zel boxia silai tha tak chu nei se a zia om nge yang ma sen la nei boxi lo mura laka tom himnan khwar khurum thuk tak lai a thai nan ringa an han laya ma se an him thei chuang si lo an mangang em mai ani nikhat chu mura chuan van duai thlak tak main mi pani tha wale chera te chu akile lam le lamin aman dun ta lau maya an pani chuan abuzola chuan ami man te chu ei tumin a thlo pui duai maya abuzol chu thlenga chu mi te pani chu ei tum mek lai chuan chera chuan mura ne na chuan mi nei main ron na ka siam thengem atia mura chuan enge ni ati chura chera chuan keima min ei ma salovin tha wa hi ei ma sa jok ta che tha wa hi chu asa tha a tui ni puar ngotang ti chuan ni tam tak chu ei lovini om thayanga chu ti chung chuan a thei anga tam chaw ka lo enga tha wa ang mai hian ka lo lian man don ani ti in thiam takina soya mura chuan rotna thatak ni na lang a atia chera rotna chu pom ta ti chuan tha wa chu ei tran ta a mui hriam tak chuan han pir thlera tui ti takina dol zo zawa tha wa chu lian boka azat ve chawa eya mura chu puar ta le a thau boka amuta chuak ta a bua tangina thlok tha lungpui ngengin tui takina mu hil ta chu vele chuan chera chu dim te ina buzola tang chuan a chuk thema phim khur takin mura chu pan pheya a chem zum hriam tak chu phoya mura dula tak mai chuan thei to pina vit vak maya rin lo tak mai mura chu vit lum ta der mai ani chera chuan a fina wang le a huai sena wangin chu mura rol tak mai kum tam tak mi hring te ti thlaba thin tu engtin ma tha theian ngai lo chu a that thei ta ni khuwa mi pui ho chun lo mo tang tiru nia an hlau em mai mura chu chera na that ta ni tin han riat chuan in tin atang chuan lom em min ron thlan chuaka an zaya
an au chel chul maya an mel malho om ber that tu le an ma ni chan him tu chera chu ho ne nan zona a huai sena wang le thil ti ro pui taka wang chuan an choi moya an kholal pa ta nan thlang ta hial ani chu ta tang chuan chu khomi pui te chu thlamua takin an om ta ni an tia lom